Inva in si bai u Iflin and Maria channel a kan naulet le ta kan channel te min like a min subscribe sak turin kan ngen le vek chewa tun troma hian thon thu zir tir nei lulul that lo zia kan ngai thla don ani pheikhok sen thon thu ngai thale phot mayang o thingtlang khote takte a hian mai cheno pang mel thale du om tak mai a ming karen an ti chaw oma intereute pakhata anu nen chewan chenga Karin chu mai cheno pang ri thei tak mai ania pheikhok bun tur tak ngial po anei zo lo ani anu in thing manga siam sak pheikhok chu engtik lai pon abun thina a pheikhok chu a chan ema wangin karini ke chu ana thei hle thin reivak lo hnuwa karini nu chu na takin adam lo ta a karini chuan a hun nei zong zong te chu anu en kol nan chuan a mang thina voi khat chu in lampana a ho konga chuan karini chuan kong sira box chunga pheikhok sen lo om reng mai chu a hmuta a karini chuan chu pheikhok sen chu moi ati hle maya ina hun ril ruk ta a ma se karini nu chuan a fanu pheikhok sen ron hon chu a hmu chuan alom lo hle maya karini hne na chuan karen engthil ma kalkonga ichhar iron hon tur ani lo tu emuta ania mi thilak chu ruk ruk na ani sin mi tu emu chuan an pheikhok bo an zong nge yang ti in afanu chu azila karini chuan phim khur pha nan te po an man pha do na lom kanu mutu chu veng tu le da thatu ti na asin alo tia anu chuan lul viau te chu ka fanu kan ri thei ema chu wangin pheikhok thar moi tak ka lei sak thei lo che ti po ka sia ma se kan ri thei na hi thil swal thil dik lo ti pha nan kan mang tur ani lo he pheikhok hi ibun ngai me alawang ti min tiam ro atita a karini chu alungai hle maya ma se anuril ru ti na chu adu bok si lo ti chuan chu pheikhok sen chu abun ngai lawang ti anu chu atiam ve ta a hunaliam zela karini chuan chu pheikhok sen chu a thei ngil ngai lova kanu hian a she thiam lawani he pheikhok sen hi konga mi payani chuan tuman an mamo lo ti na ani thei sin atia aril ru chuan pheikhok sen bun hlan chu anga khlel hle thin karini nu chu anat na tuar lavin amboral ta a karini chu alung che em maya ma se athil ti ngai lo chu atita a anu anral ni chuan a pheikhok sen chu abun ta a mi zong zong chuan karini kele a pheikhok bun chu an en shek shek maya ma se karini chuan ingatan ma angai du lova a pheikhok chu adu em ringot mai ani chuti lai chuan Peter pakhat sakor hnu na boma chuang hian arun tlan pela Peter ngil nei le hoi hom tak hi ani a chu mai chhenau pang karini chu an bel chianga fasha ani ti asia chuan fa anga en kola fa ata na lak atum ta a karini hne na chuan no pangkhong ai thlak takte kabula local te iche na tur in le I in shai por na tur ei tur tui hnai tak tak ti ka piang che Peter te chuan atia nasa takin lekha ti iziranga ti chuan iming ila cherdon nia atia chutia karini ke an en chuan a pheikhok sen bun chu a hmuta a hetiang te engwanga inural na hun man lain ibun ni amoi lo e mai hlip vadro atia karini chuan nilove kadu alom kata ani hi atia Peter chuan lulul lutuk laute pheikhok dang thatak puntur ka peng che atia Peter chuan pheikhok chu hliblui turin ati tlata karini chuan a pheikhok sin ada bo tur chu alungai hle a Peter chuan fa anei lova karini chu a fashin ang che in a enkola room shan apia thomnu thar hak tur api buka pheikhok thar a leisak buka ma se a pheikhok thar chu a pol ani awangin karini chu alung oi zan theilawa a pheikhok sen kha angai em maya englai pon a pheikhok sen chu angai to reng thin engwangin nge tu ma hian ka pheikhok sen moi tak khabun an phal lo le engtik nia emo chuan kalabun le nge yang tuman mindang theito lawang atirilu neu newa kumaloral zela karini chu alo thang lian ta hle a tuna chuan nula mel thale do om takalo nita a
mase alo len hnu chuan alu lul ta hle mai ani karini chu akhirin ahar sare u hle maya api in eitur asiam sakti chu ke eilovang rice ka du zok ati tata mase api chuan hei ka siam zo vek to sia atui don lutuk hantem chintal ta che atia karini chuan ai ril tama om ka thlang zok ati tata Peter chuan adwa ta anga isak e mawangin ril tama om tir chu adu lova adil le ngin ang chu apezel thina hun loral zela karini chuan a thomhno te le a phekhok te chu atot taveka Peter chuan karini chu thomhno le phekhok thar le sak amamo to ti a hreta a dora chuan phekhok le turin an kalduna doran lu chuan karini chuan phekhok sentli moi tak chu awa mu a hei chu ka tet laia phekhok nen khan a inang che ani hi atia Peter te hna chuan hei hi ka du ti in angena Peter chuan o phekhok sen bok mo atia karini hna chuan karen englai po ibun thei tur leyang che mithiral na bun ngai ta sieng tin nge ni ang phekhok sen mithiral na an bun ngai lo a chan chu mi za lo na ani ngai amal som lo lu tu kani poisa tlem te chau kaneya phekhok bun ni leina ka nei lo ani lo chuan ina kan hole ang atia Peter chuan ka ke te hi ana zo to a ka kal tha hlei thei to lavania atia mase karini chuan phekhok sen amu awang chuan a hlim em ema Peter te thu soi po chu angai thalo engma ka ngai poimo lo ka ngai na akadu ani mai ati tlata min nei sak lo chuan kadam chungin kilogin ka kalang ati mak maya Peter te chuan tulul viau thin lo te engemaw ichunga ala thleng thei sin atia mase karini chuan angai thla chuang lova Peter chuan phekhok sen chu ale sak angai ta si a phekhok sen ba ka chuan phekhok dum chu karini tan ale sak tel boka tuna chuan Peter te chuan puisa po nei talova ti chuan in lampanin an kalta a kong tluanin Peter te chu akina chung chungin akal sham shama masi karini ve thung chu alama aver kwal vela zai pa in alam buka Peter te kena po chu angai sak mia lova atu ka chuan Peter te chu mithiral turin akaldona karini hna chuan karen mithiral na a ka kalangaya nangpo local ve ang che mase phekhok sen kha chu bun chu ang che midang za pa lo na ani atia karini chu aruma avakala phekhok dum chu awa ena mase phekhok sen zo ka murual chuan ala a abun ta daya api mu alawa wangin apon fen chuan akhu bodaya mithiral na a an om chung chuan mi te chuan karini phekhok bun chu an en ring hluma he nula hi mithi te po aza lo ti in an soi sep sepa tu emo chuan Peter te bula chuan enge thil om zia ti in azot ta hiala Peter te chu athin ur ta hle maya karini bana wanin chumi hmun atang chuan akai son ta a karini hna chuan nang milu lul lutuk mai hian eng thil nge iti hi hilai hmuna bun no turin ka hril che ani lom ni engwangin nge thu sui ngai thlak du mia lo ti in a hau ta shep maya karini chuan ma se hei chu ka phekho ka lom ka du na hmuna ka bunang ti in a lo changa chuti lai chuan sipai putar chuan alo ngai thla ve renga engkim alo mu ve veka Peter tele karini ten sakor hnu bom omna lampana an kalai chuan karini bula ron kun niamin a pheikhok sen bun lai chu khoin thil aron cham riser sira he pheikhok nei tu anga lu lul hi ni ve ang che rang takin top theilovin la mang che atia karini chuan khongein thaute engthil nge itia ti in azota putar chuan I pheikhok sen moi takhi kalom em atin ni lam thiam tak ini nge yang a hantia karini chu lam thiam tak mai ania chu wangin alam thiam zia chu putar hna chuan hmutir chak ta hle maya sakor hnu boma an chuan ma chuan reilo te chung lam atum ta a ma se alam top thei ta tlat lo mai nga tinge kalam hi atop thei mia lo ka ke ti hi an chol thei lo reng reng eng thil nge ka chunga thleng hi atia atop thei si lo wang chuan lam chung chuan atol son zel maya
Peter te chuan Karen eng thil nge iti a heta lo let vat te a han tia ma se Karen chu akal hatil tela chu a peikok sen chuan a thusui engma chu angai thlalowa ama ang maya lulul ani ve wangin ti chuan peikok sen chuan lam chung zelin ram hnuaya a hrai thleng ta a tlanga ti chuan lam chungin a thleng ta zela Karen chuan a ke ti chuna a ti hle tu a alam na sata wang chuan a hnung ti chu avung vek to maya ma se alam top thei to si lo amu thei lawa chola a ei thei hek lo an in le a khum te chu angai tu em em a chuba ka api Peter te po chu angai hle a ma se a pheikhok bun chuan alam a top tir du chuang lo ti chuan chhun le zan te chu alo liam zela Kareni chuan tu emuka min puite u ka chaw to lutuk atia ma se tu ma chan pui tu tur local reng reng an om lo Kareni chu a hlau tak zet tu a chu pheikhok chuan nimbuk tak tak le hlingkara te a hrai thleng zela a ke ti chu an na em em to maya a topa chuan Kareni chuan chu pheikhok sen chu a phel thei ta hlo maya a ke tanga ada son hnu po in chu pheikhok chu ama in alalam zela tuna chuan Kareni ke ti chu anat ema wangin atliak ta a tiang nen lo chuan akal thei talawa ka ke analutuk ina ho kawan du tak em ti in ama chuan atong mol mol maya ti chuan eng tin tin emo an in chu athleng thei ta hlo maya a pheikhok sen lam thei chuan azui ve ta zela Peter te in Kareni lo ho a mu chuan alom hle maya chu ei tur ti siam sakin a chul ha dam tir ta a atuka chuan Kareni chu bazara kala du a mase kongka a han hon chuan pheikhok lam thei chu kongka bula chuan alo la om renga a pheikhok sen chu ama long chuan alo la lam reng maya ti chuan Kareni chu a chuak thei talova Peter te le Kareni te chuan pheikhok lo lam rengan mu chuan a chhong hle maya Kareni chuan chung thil thleng zong zong chu ama awang ani te a she thiam ta a kalu lu lutuk thin wang fekani ka pheikhok sen ang che hi kani ka in tak nyal po ka chwa san thei to si lo skula le bazara te po ka kal thei to buk si lo khoya ma ka kal thei to lo ani hi ka in chhir hle mai eng tin nge ka ti ta kang atia Peter te chuan he pheikhok kalbo thei nan tong trai mai ta che I in chhir via mani chuan I tong trai na te chu chhani na om em em ang alo tia Kareni chu chhun le zan zumin atong trai ta char chara ti chuan na mita hanmin chuan sipai putar kha ahma alo ding reng maya Kareni chuan makati em em maya putar chuan kalom hle mai zirtir na ishi thiam to a ilulul na te po ipom thiam to a pheikhok sen po abo to ang alo tia chu thu a sei zo rual chuan putar chu boruwa ka chuan abo le ta ngal daya pheikhok sen po chu abo ve ta ngala Kareni le Peter te te po chu limle thlamuang takin anom ta ani lulul na hian mishing te kamni tur angin minni phak lo tir fo thina thu oina ero chuan kongdika min hruaya thilpoi khoina tur laka min hum thin ani atop ta